Hallelujah. He video lo thlir tu zong te amasa in thole la li swa Krista mingin SAY Sunday chi bai ka buk vek chi u ani vo in hi SAY Sunday voi somruk le pariat na ani a biakina te mang the lovin tla tun lai shileng awangin kan du angin he tiang program te hi mang the lo ma ila he sermon kal tlang hian hlok na le mal som na thar cha tam tak in chan cheu ka du sak tak meu cheu ani SAY ten kanin nga na Bible chang thu fing te pung som ni pali chang som pakhat na chang hian pathian thu thiang lim chiarin ilaw ngai tha ang thi tura shwai te chu chan chuak la tha mai tur te chu chan chuak thwai ro lalpana thu kan chiar te mal min som sak ro sem he Bible chang hi apoi mo hle maya I Christian te le chalai te lali swa Krista ring tu to phot chuana kan ti nge tur kha a inzia kani thi tur shwai te tha mai tur te chan chuak thwai ro min ti ani thu pek ro pui ta kan mu ani lali swa Krista khan angai poimo em chu pathian chanchin cha puan dar kha ani a khovela chen lai po khan khovela alen lai po khan pathian chanchin cha puang dar reng in pathian na thok reng in ahun amang le la hun amang ral rakani kha atopa chu pathian ne na chona chol ta a nang le ke ya tan ala twar zu ya ni kha chulali swa Krista itan le ka ta na thi nunna chatuan nunna min petulali swa Krista ngai poimo em kha voina hyang kan soido na ni thi tura shwai te chu chan chuak la min ti a tha mai tur te po chan chuak thwai ro min ti ma se chu mi te chu kan sha lo chuan eng tin nge kan chan chwa theyang ti kha zona alo om theita ani chu wa chuan thi tura shwai tur te chu tu te nge ni a tha mai tura an shwai te chu tu te nge ni ti kha ama sabera lo soi lang ta ila lo ngai tua ta ila lo swang tua ta ila tan ina mi pakhata omani twala tha awangin chu pa chu akor ta te angkal puya achung thu an rela ti chuan atopa chuan chu twal that tu pa chu dam reng tla ka ni big love nung reng tla ka ni big love khovela cheng reng tla ka ni big lo chu wang chuan he pa po hi athi tur ani ti in achung thu chu ro rel tu te chuan an rel ta ani ti chuan thi tura achung thu rel ani ta ka chuan chu tan in rip tak achang chuan shwai chhuakin athi na tur mun chu an pan pui ta a chu athi na tur mun an pan pui an tha na tur mun an pan pui me ka chu tiang anga mo thi tura shwai me tha tura shwai me swal se tanan abum himitam takan omani chu mi te chu nya voinia hian I lo chan chuak ve sham ro min ti lawa chu mi tin hen a chan khongai takin chanchin cha lo shil ve ro min ti lawa chu mi tin hen a chuan kalla chan chuak thwai ro min ti ani nang le ke hi chan chuak thwai tura swal se tanan asal be mek te swal se tanan atan in chunga atan tir mek te swal se tanan ti hlum tura ashwai mek te tha tura ashwai mek te chan chuak thwai tura thu pek dong tu te kha kan ni a abik takin chalai pe phei chu kanin nga na Bible chang ani a he Bible chang hi kanin nga na ni reng si a I chan chuak tura pen lo hi kan van tam don tak em ti hi ka ngai to a vo ka ru in vo ina he mi ta nyang ka in wa sai la yin chalai te he thu pek chan chuak thwai tura thu puya in ngat te kan ni mek la hian he thu pui anga pen chuak lo tam takte voina hian ma ni cheu lo in ngai to leang u kan chalai pui te kan u nau te swalin ati buai mek te tam tak an om ti chuan entir na pani na han pele ta ela kan chen om pa omani ke ni tlang mi te chu chan ti ngam ti thu puya nei tu te kha kan ni ni ti chuan I chen om pa oma chu I chen om te chung kwa chu zanlaya miswalin mo an ina lu khungani ti chuanin an ina thil tha te aruk saka chu ta chuan du tok mai lovin in nei tu te chu mo tha tumin tha tuma ati buaya chuanin swal thoma chuan nang po ilo harta a anin swal thom chu ingai thareng the hau lawang
ichen ompa te ina miswala luta chung kwanin ti buaya mo an rinwai nwai ani ti isha chuan zani mutui lai po iron har zokanga iron har zoka an ina chuan itlan lu ta ni lo pu in ko ta changin engi an chanchin inga chang nge yang imutui theibi khau lawang ka ring chuna ani phei chuan mo kan tlan chwa enge in chanchin enge ni ta ti inkal ve nga thwai ka ring i thi na tur po ni se mo itlan lut ve ngal mai du ang tuya i chan pa atla a i athi do na ni ti shan mek lai po in i chan nang po itlan lut i zwang lut ve a tui thiam mang lovin i chan pa chan tu mi ni vakala ma se lo thi pha mo khatia ang deuh khan i chan chan thi ngam nei tu te kha kan ni a ke ni tang mi te hi ta chuanin i thi turin i chan kha i en liam mai theilawani ti ro chu ti sa zona khovel zona po i chan chu athi enge accident na to ka thi turin an chwai at nun na lak tumin an be me kani ti i mu lain i chumai mai theilawa i lo za ve se ka i bulaman ro om chu i la a mo chu mi swal pa chu ti hlum ve tumin chu mi swal pa chu i laka chang chan i chan chu i chan the mial da lo mo ti in mo i enge mo ti tumin itlan lu ve ngala ni chu khovel zona ani ma se khovel zona lo tharau zona apoi mo zo mo chatuan nun na kan ne na kong zo ka hian swal se tan hian chatuana shema an om the na turin chatuana ti hluma an om the na turin kan chalai puite kan unau te kan chian te kan bulamu me kan unau pa kan nupui kan pasal kan unau nu te abum me ka ati cheme kani zan ina hian nang le ke hi kan chu thwang reng mai do nim ni nge chian chan thi ngam ti nun nei tu te kha lo tho chuak le in lali swa christian angai poimo ber he chan chin cha puang tar tur hian nang le ke hi kan lo ding chuak don voina hian rong bol na tur tam ta ko om he manipura kan oma ti ro imphal kan kal chuan kan me te unau te chu Christian lo an tam ema helai chora chanpur area a po hian ti ro Christian chu soi lo Christian na chu soi lo kholaya kan chwaka syringe huma lo invite ngong an tam ema pali panga an lo oma achang le gang an lo om kan ti thom te kan shele thul borwa ka chalawani hetiang kara hian nang le ke hi chu thwang mai nun hi kan nei man kan ni lawa lali swa krista ngai poimo hi ke ni po hian kan ngai poimo don lom ni voina hian thi tur a shwai mek te tha mai tur te tam takan omani ti hi lo she thar le ang u le chuan ato bera chuan keile nang hian chung thi tur a shwai mek te chu chan chuak turin ti the kan nei enge kan ti the apakhat na a chuan hun pumarong bol turin kan in pe thei kepo chumia tan chuan I pathian mangai na puan chhuak turin hun pumarong bol turin ka in pe a pathian khongai na zara he gum engi mo chen tu rong kan lo bol ve to akan experience te chu la tlem hle ma se ta chuan I nang po voinia hian I lali swa krista chanchin tha shil turin hun puman rong bol turin I in pe the ani abik takin chalai te ka vane ke inti em ne le pathian ne na lom thu ka soi chin na chu ka chat lai nge ya mo chalai nun ka mang chan sia lali swa krista chanchin cha pong chuak tura ka loading chuak chin hi vane ke inti ani voinia po hian unau te u lali swa krista chanchin cha hun pumarong bol turin chanchin cha pong chuak turin hun pumin rong bol turin in pethe Salvation Army officer tur po ni lau mai the missionary tur te po in mo officer tur ni emo missionary tur te po in ron pen chuak le ro u ron kal ula chanchin cha shil da tur tam tak nang le ke hian kan ne yani ti chuan kan ti le thei pani na chu kan WhatsApp status ate kan Instagram story ate kan Facebook status le story ate lali swa krista chanchin tha kan puang dar the he hi a relevant ma tun la ya phe chuan aman tlak
emani engwangin achan chu pona chhuakin rong kan bol theilawa biakin taknya po kan kal hlei theilawa tun la ya chuan bia khola ya kan chhuak traffic duty an lo om I enge permission tel lo chuan kan chhuak theilawa ni tiro ti chuanin kholaya rong bowling kan fe chuak lei theilo mo khang ne china kan soita kong ana injection te ne na khan mo chanchin tha kan va shil lei theilo tun lai khovela hian a chan chu shilenga wangin mo in khar khip alo ngai si a chu wang chuan kan kuta kan phone oma he kan phone mang hian la li swa krista chanchin tha kan tar lang thei ani engtin na china soi ang khang kan story ate kan status sa te kan mang thei ani hey ka status sa hian ke po ka mang ve fo china I mi chang hian la li swa krista nei tu kan ni ti hi mi te nan shidon pathian ring lo tu pathian nei lo tu ten I swa krista I chanchin chai story an mang hau in ka ring lo mangan omani po in mi tem te mi bi kan ni ang nang le ke hian status sa te mangang u hey in Instagram ate story ke enve zeu china chu ta chuan kan mu tam tak chu mechia mi pa a in siam te mi pa mechia in siam te chapo takin mo an ni na thar chuang takin sarwa de thote na nim posa an live video a ti ro in sheve thawang in mu ve chu thawing karing tin enge an ti du zong te po chanchin chan e lo reng reng I swa krista te lo reng reng an ti na chuan mo sex chung chang te mi pat me chat na chung chang te a za mo rong kai le atun lai khovel I thil enge a chul lo tamani I chu tyang chuan khovel mi te ma in I an status sa te an mga mani chuan nang le ke la li swa krista nei tu hi chuan kan status sa min chandam tu chatuan nun na min pe tu hi kan status sa te kan mangam don lom ni chumi a chang chuan mitam takin nun tui hal na an ne yang mitam takin la li swa chak na an ron nei don ani la li swa krista hi a chanchin tha kan puan dar lo na chuan engtin nge mi ten an du ang mi ten engtin ni an cha kang mo thi mek te tha mek te hian engtin nge I puan chwa lo chuan I swa krista chanchin tha an sha tang hey rong bol na pakhat ka kalpui ve chin chu ni tin pathian thu hi ka post ve chin ani group te po in ka thon chuak ve a ka chan te ne na changin ka donga ke pon ka puang chuak ve boka ka share ka the dar boka I ke ma thu om te po ka zia bel boka ti khanin I kam ka ti ve na se chin ani ka chan te ka lo kom vak to ngai lo te po ka thon dar ve chin ani chu ta chuan feedback ka dong fo chin ani chunga chang chuan chen khat chuan I bible lan lo chhar to ngai lo mo chen khat chuan I thucha an ngai tha to ngai lo chen khat chuan I iswa krista lampoi ka lo ngai to lawan ti mi zo ve tho mo I tang kan tlang mi pui ve tho ti an ni chung chen khat te chu mo nun be dong ngoi te pon lo omani chu an ma mo ni ti po ka she chwang lo ti khan chhanem ngai na awangin kan ti menge rong bol du na wangin ti khan chanchin tha kha I ka share dar ve chi na bible chang ti ka thon dara ema pathian tu om ka testimony de ka puang dar ve chi na ka message in mo ka thon dar ve chi na ni chu chuan chu tiang chuanin feedback ka dona chuan ete bible ka lo chhar to ngai lawa hemi a changyang ka lo chhar sin chungin khom kan nei to ngai lo chungin khom kan lo nei ve to sin chong chai po ka nei to ngai lo ka chong chai ve to ni tin bible chang ka lo chhar pha ve sin ti tam ta kan om mo ka thil chati ka puang chwa ka ni lo ni ma sela apoi mo ber chu kha ka share wang khan iswa krista lo nun pui to ngai lo te khan mo an nuna an lo seng lu ta an lo la lu ve me ka an lo la lu je na ni christian te an ni mo vo ini a hian unau te u chan te u ka chalai pui te ka SCY member pui te ko ra ka rong bol pui te u ti thei tam tak kan ne ho la li swa krista chanchin chai hi kan thei to pin the darang u the dar je lang u puang chuak je lang u chu ta chuan I swa nei to tu in ti nge te po in la li swa krista an lo nei to lo nun tui hal nan ron nei tharanga
โมที่ตัวเราช่วยเมกเตถ้าไม่ตัวเราช่วยเมกเตเนี่ยนะจวนอลซัมตะกินจันจินชาค่ะอีเราปวงดัดโตไม่โดนอันนี้และลิสวาคริสตาจันจินชาฮีปวงดัดเจลังอูโซเชียลมีเดียมังรงบนในอาหารสลับวันนี้ไว้ขัดอีกุจุงปุยมังเกี่ยวอีติคานโมอีกุจุงปุยมังอินโมเดียอีไว้ขัดอีทอนสวาเจ้าขาดอีสวาคริสตาจันจินชาอีเทดาราเหล่านี้อาหารสลับอูนาวเตอูวุยนายันจู่จุกเราปวดจุตั้มตักตีเทกันเลยวันนี้เห็นนังเลกฮีและลิสวาคริสตาจันจินชาปวงดาร์ตัวเทดาร์เทตัวนุนนั่นละในโจกโจกเทียนหัวอีปวงดาร์เจลังอูอีสวาคริสตาไงปอยโมเบอร์ที่ตัวเรช่วยเตถ้าไม่ตัวเตฉันชัวกิละจันจินชาฮีอีปวงดาร์เจลังอูอตัวเบราจวนนังมาเลลลิสวาคริสตาอินการขลาวเสียมชาละนี้ดินปะเทียนตานหุ่นเหลาเปละอัทูมังยันเหลาอินปวดชาละอัทูมังยันเหลาอินุนนะคะเหลาที่หายชีนังเชทาราวาอมรูอติอังคารทาราวาจวนกันอมเร่งนตูจูอัทูกันเชียร์เลจงใจอามานีนักันอินปวเร่งฮีอันนี้จูมีอาจังจวนจันจินชาเทดาร์ดูนปวอาเลานัสเลจวลังอาเลาเปียงเจลโดนนี่ฉันยังไงนัดที่อันนั้นเชินนัสอยตัวไปให้ชินลัลปันอินซาอินมัลสอมเวกเจ้าโรเซ